Oh hemi ka video hi arei ve deuh hlek to a ma se zing lampang exer kan la ka chang hian bul ka ron chan dun ni a ti hian kan chung kwa te hian exer kan la a anuam ve reuh lutuka rong kan bol chhungin ti hian exer kan la a te ber po in fit to khop mai kan han ti kwal zeu a ti hian ma se tuito kin cho kan ei thina chuan ti hian boite a kan bual ve le a kan han exer kan han la zo ti hian bual zo a hian ka thlai mun chete siam ve ka tuma scooty vel mom ka thlai ve tlem te kha ka lo siam ve do sa ti hian ka bual a har lut thuka a che char zela han bual te hian nuam chu ati thawa ma se alu tang te hian leite hi nuam atia nu hi chu kan buai ve a chutangin kan han khir vakman lawa ti hian kan buala kan shurau thua ka ni hi nuam ati ve thei te nia in bual hi mo kham lo thina chuan tuna chuanin thlai vel hi puta hian kan lo hung son to do na pakhat hian min lo ti buai chara nui la thlak deuh mai chu kalu khi mo ka sam khi ke tianga sang fa ka chon lo chuan ka che thei lo ke ma hi mo na ka thok tha thei lo tianga ka ti lo khi chuan pasal tha zaki ma po hi angka in ti thin he pasal tha samlim angkha angka thin ni chu ma sen na tho theina tur kha thasya pakhat khi lo in hlei chara khemi school khi tuna chan alo lian to ta pum hi ka thara chuan aro veka ka paya ma se thave thau mai kan chung ko ta chuan kan voi khat ei ve nia a thalu tuka tian kan ti zo kha tu na chuan lamwala kan lo kal don ta ni lamwala kan kala tian lamwala kan kala ka fapa hianin luri beng cheng hi a hlau thin ani chu thil ri thu ang te hi a hlau thina ma se tu na chuan Zaii pui bau ro ka han om kha ta fa hianin kan chua pui kha te ni chu mo chuan kan chua pui a hei hi aizol de ni mai in ka sha to o aizol de ya ya re de ni chu video ni ka siam kan lawa kan lai ni kan ni chu mo yang kan la poi thak ka na kan lai ti la na chen yan Zaii hauchhum ko ni ya ta ka Zaii kya to pa na ti na mo ti la zo ya kan ni che hi yan atla shang ngam che alawa nau bang in fiam na te kan va kala ti an fiam mo motor chuan le mi a that to pa he tiang thil le sarkar in an sia hi khawre nau bang hawan nen ti na an sia a that to chha ti kan lut lang ve do sila min to do sila wa chuan nau bang hawan in fiam he tiang hi nau bang tan an ri le an tak sata na cha phone han bi tiu mo no ti chalo mo chuan zan kha lo ta Zaii
Zaii cho hương pasal pakai le jemput kan tu tidak. Zaii email chalu tuk pasal pakai le jemput lo. Oh, awak jauh jauh le. Zaii chưa gọi em luôn đi theo lâu một khát sớm luôn thang về đi lối có phải đi ngọn em sẽ làm thật em vui vẻ chú có phải đi lối em sẽ làm thật em vui vẻ chú. Nó này thì khá gần sáng ở. Dễ lắm.